Tuk chhuak nuam ule. Vawiin nun kawng hruaitu atan ringtu nun part 9 kan ngaithla ho leh dawn ang a. Vawiin kan thupui tur chu ringtu nun leh insum theihna tih a ni dawn a ni. A hmasain Timothea thawnkhat bungthum chang 11 thu hi lo ngaithla leh hmasa ila. Chutiang bakin hmeichhia te pawh mi zahawm an ni tur a ni. Hek tu te ni lovin insum thei leh engkim a rinawm an ni tur a ni. Lalpan a thu malsawm rawh se. Amen. Insum theihna hi hetia kan sawi hian kan hrethiam nghal mai turah ka ngai a. Amaherawh chu kawng danga kan hrilhfiah dawn chuan insum theihna chu mahni inhneh theihna, mahni inthunun theihna ti te pawhin sawi ta ila, a kawh tum a phawk chhuak tho awm e. Mihringte hian kan pianpui nungchangah hian tisa lam chakna, desire, puitlin chakna leh Thlemna harsa tak kan tawk fo thin a. Nimahsela, ringtu chu amah a awm thlarau zarah mahni a inthunun thei a, a insum theihna a zarah hneh a awm lovin hnehtu a ni leh thin a ni. Amaherawhchu hnehtu ni tur hian a tuar ve fan fan a, a insum fan fan thin a ni tih erawh kan hriat a pawimawh ang. Galatia rama mite hnena a lehkha thawnah hian Paula hian thlarau rah pakua sawi a, chung zingah chuan insum theihna hi a tel a ni. Ringtu chu zakhamna thlarau pek a ni a, chuvangin amah a awm thlarau zarah insum theihna hi a nunah a rawn rah chhuak thin, a hun teah a rawn rah thin a ni. Tisa mite chuan insum theihna an tlachham a, an invawng uluk tawk lova mahni thu an duhin midang an ngaichang thiam lo fo thin a. A chhan chu tisa mite ah hian thlarau rah a rah thei tlat lo a ni. Lalpa ring bur tu, rawhtuina meipui ata chhan chhuak dawn lo mah sela, Lal dang rawngbâwl tum miah lo mi pakhat a awm a, chu chu Hebrai tlangvâl Daniel hi a ni. Ani chu a chhûngte, a hnampui leh a chi leh kuangte hmuh phâk lohna lal chaw ei dawhkânah zu leh sa an rawn chhawp lai pawhin Lalpa ringtu chu a danglam tlat a. Zu leh sa aiah tui sik leh thlai a thlang ngam a, a ti fuh zawk teh asin. Pathiana inchhal Lal Nebukanezzar khan he a thil tih leh a nun avang hian Daniela Pathian chu fakin Pathian dikah a puang hial mai asin. Chu chu ringtu nunah danglamna lo lang thin a ni reng a ni. Tun hnuah hian internet facility a that tak hnuah hianin Mizo Kristian tam tak chu social media a kan titi leh kan inhnialna te leh kan tawngkam hman duh zawng te hi a chhe em em a, a chhia chhia hi kan phawrh chhuak a. Thlalak leh video mak pui pui leh en ngam loh tur khawp lah tam em em a. Insum theihna kan tlachham em em mai hi a zia lo tak zet a ni. Aia upa zahna kan tlachham a, kan chhang bawng bawng a, eng thil tha mah hi a tih tak tak theih loh. Thil tha tak min an tih pawh hian sawisel tawk an awm zel. Chuvang chuan Jeremia bung 70 chang kuaah Jeremia'n thinlung hi thil zawng zawng aia bum hmang ber chhelai let der a ni a tih hi a lo dik zia a lang fo thin. Mi thlarava a inthuam loh chuan chutiang chu kan nih dan a ni thin a ni. Ringtu chu Thlarau Thianghlim chen chil a ni a. Krista a a inthuam chuan amah a Thlarau Thianghlim hruaina leh thununna hnuaiah a tawngkam a mawi a, insum theihna a hun te ah a tlachham lo va, a zahawm a, a chezia in mi mit a la a, a nun a tlawm a. Thlarau Thianghlim tanpuina in insum theihna a nei thin a ni. Timothea hnena Paula'n lehkha a thawnna ah pawh khan mipa ang thovin hmeichhia te pawh mi zahawm, mi hek hmang lo insum theih leh engkima rinawm an nih a pawimawh thu a sawi a ni. Hei hi vawiin thleng hian a pawimawh dan a la ngai reng a ni. Ringtu chu ringlote thlirna ah a zahawmin a insum thei tur a ni a, mi nawlpui aiin a danglam ngam tur a ni tih hi tukinah hian kan hriat thar leh a pawimawh a ni. Thinrimna a lo thlen lai leh lungawi lohna a lo thlen lai te, zu leh sa lakah te, eirukna lakah te, hmeichhiat mipatna lakah te, zuk leh hmuamah te ringtu chuan insum theihna a nei tur a ni. Gethsemane huana amah mantu tura lo kal te laka Peter dawh theih loh lutuk avang khanin Lal Isua'n a zirtir Peter kha a kam khat hlak a nih kha. Tunlai khawvelah hian insum theihna tlachham kan tam em em mai hi Thlarau Thianghlim hianin min luah ta lo nge? A kan tisa ta viau nge eng nge ni tih hi rilruah zawhna a awm fo thin. Tukinah hian Thlarauah i awm ang u. Thlarau Thianghlim luah theihin kan nun hi lo zawr thar leh rawh se. Lalpana thu kan za tan malsawm rawh se. Amen. I tawngtai ang u. Lalpa kan Pathian chungnung ber min hmangaihtu. Tukinah hian ringtu nun leh insum theihna tih kan lo ngaithla leh ta a. I thuah hian i mite, i fate kan nun dan tur, kan chetzia dan tur, kan tawngkam te pawh khawngaihna chhia al a tul zia te nangin min hrilh a. Nimahsela i fate hi Lalpa kan tling lo, kan fel lo em em a, a kan chak lovin insum theihna te hi kan tlachham thin a nih hi. Tukinah hian min ngaidam ang che. Vawiin atang hian kan nun te uluk zawkin mahni inthunun theihna leh mahni inhneh theihna nun kan neih theihna turin i Thlarau Thianghlimin nangin min thuamin min tanpui la, min tichak la, nangin min hruai ang che. Lal Isu Krista hmingin kan dil e. Amen.